kan hmu mek ang hian transformer lan tum ani a thiam angang le thei angang in a report to yang in kanan ruam man ani tuna kan huang hian helai hun hi thingsu thlia diakon area ani a voin hi June ni som pathum sang ni som ni panga ani tichuan nimin pia lama tlai lama thitle le trek ta ro sur khan hetilai chak lama hian transformer in hung da a oma chu helai thingsul thia chung ko tam tak mai chom tu transformer hi ni a chu transformer chu trek ta chuan deng lau maya poi khop maya thok tu ten deng tian hriatin siam that tumin thei to pan chu a amai ro chu a chiat na alo ril deuh hlek a helai hmuna siam that hlei the ni lo han ti a mun pui lama phul thlak angai han ti a mai ro chu thok tu ten thei to pan han chu a transformer boi pui hian nimin lama tang to in thei to pan chu a office lam ten dora yang chuan transformer thar hi voin tlai a hian anon phur thleng ta a chuan he transformer thar hi a hlui zawk trek ina aden thlak na turin ti hian a hlui zawk da na hmun ngaia da tumin malak mek ani transformer hlui aizolan phur thlak tak trek ina den taka kha a rei deuh hlek to a sang khat zakua somriat pariat kum vela Assam Rifle ho in selling huna an man tan to ni a hriat ani a tichuan a kum tak hi ka chiang talawa kum sang ni bor chho vel ani mai theia chunga chuan Assam Rifle in an man to lawain tuna kan hmu na hmuna tak hian chu transformer chu he thingsul thlia chung ko engemaw zat chom tur hian lak phe ani a selling atangin tichuan an mang tangar ngara chiat chang te chu nei ma se thok tu ten an siam tha le mai zela tiang chuan hun rei tak kan lo man to chu hian trek in an deng chele ta hlau mai a tiang chuan thok tu ten thei to chuan hman lak nuwa wen tlaya an sei tak ang kha nei transformer thar non phur thleng ta ai thalai engemaw zat kan hmu ang hian ko khom an ni a hian hei chak lama ti hian nu kai tumin hrui zen nen lo in ruam ana tichuan JCB hian a transformer hi tlemin an khai kang boka ku tilai thlang lama khuan hrui zen pahnih hmangin mi engemaw zatin an lo pot boka tilai chak lama hian he thir ban anan tluk thla a hemi a hian potol chho tura ruam man an ni a tichuan hei JCB a hian anan thunga an nuk kang hretanga tichuan mi pui lam hian hrui zen hmang hian an nuk kan hret sak kha an lo pot tol chho dawn ani chutiang chuan ruam man na an nei a thok tu ten thei to pan chu a zan hnih chung eng an nei tak lo awangin eng kan nei le thuai theina turin thei to pan chu a chuan he transformer thar hi zuk lak ani a
lai huna hian ti hian hei hnu chho hi hau tak khawp mai a hlui chheta ai khan he transformer hi a lian deuh hleka ti hian transformer oil an thun kha bok chuan he transformer hi quintal som pakua zet a rit ani a mai ro chu tia hnu chhouna tura hian transformer hi drain vek ani a oil a kha ti chu transformer ngo hi hnu chho tum ani a hi quintal som panga bor vel ani a ti chuan hei an hnu kang chhina a in ngah chan a tolna tur ber thir ban a kha a lo che hlap mai a pe ta thlap mai a chuan hnu chho hlei thei lovin motor atanga tlachi a si lovin ko pang ne na in kara ti hian tang ta a kho lo tlai zela hei zan ten lo ni a thim chowa chei lo te boi puan lo ni nen tin thil rit mai lo ni a zan lama che sual lo oma boi pui ai chuan ti in thok tu ten department lam soi tu ten ruwa man an siama JCB hian hei an khai kang leanga motor a hian an da rem leanga ti chuan nak tuk lama ni som pali tharuk sang ni som ni panga lama hian khuwa ten a zir chuan a ruwa man na fel fai jok nen he transformer hi thatharin da fel tum mai ni sen han ti a te chuan ruwa man na tharan han neya ti hian hei kan huang hian transformer tlatre pa hi motora hian an da kai thaleanga ti chuan nak tuk lama thatharin an kai tumin ruwa man na nei ani ta zawk ani he transformer thar kan nei theina tura le hemi pur thlen ani a tianga malak ani na hian thok tu ten fakom khop mai a khodanga an bial chhunga le helai tul chhunga nge ngei po mundang danga rekina den chiat te thlina ti chiat te na tho tur an ngai me ma chumi kara chuan hei hi boipui lo ngai bok sia thok tu ten ha khop mai a an fakom tak zet zeta isu thlia khotlang ang poi hian an chunga PNE department chunga hian lom thu sei tu tam tak mi puite hian kan nei ani heng hi khotlang mi puite thima kan om reng lo na tura min du sak na le min mangai na an lan tir ve na ni a chuwang chuan mi puite po phun chial lowa do thei taka kan om hi apoi mo tak mi ani ti hian an hung re manga ti chuan khuwa tlai lam to khothim to ani wangin che sual palte in ti palte a hlo ma wangin zan lama chuan khoi to lo mai ni sen ti a ti hian du tok hri mai don ani video hi a sei viau lem lova a comment dan po ka thiam lova ka thiam angin kan on sei ve top topa ala video la ka po ka thiam chuang lova a en dan lo thiam ula a document a nakin zela tan lo poi mo takin ti thila a hun le ni te patiang ka chin sia le da thata tan kan ti a chumia la mai chu kan ni ngai chu kan lo hre thiam sam don nia